Ephraim DP Hnamte channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Ih tunah englo bawngkawn ah khan motor ka sil tir a, ka zo chiah a, i lum khawp mai inchhungah ka lut a. Ih khawvel mihring te nunphung te awm dan te ka thlir hianin ih kei chu thil hi sawi nuam ka ti a, tawng duh chi ka ni a, ka tawng duh ve lutuk a. Chuvang chuanin enge keimah a ka rilru awm te hi ngawih bopui ai chuanin Sawipui ka duh, sawi chhuah kha ka duh thin a nih chu maw. Ih tiang chuanin eng nge khawvela mi hlawhtling tak tak kan tih te, success kan tih eng nge mi hlawhtling kan tih te hi an lo chawrh chawrh chhuahna an background ti teh ang kha mi an family background an chhungkaw hun kal tawh te atanga mi hausa ni kher lo, mi harsa tak tak te, mi rethei tak atanga chhungkua lo chawr chhuak te pawh hi an awm thin a ni a. Kan hre vek tho ang a, chuanin kei pawh hi ka ti thin a, tun hma atanga Vairam ka awm lai atanga ka rilru awm thin chu keimahina ka nih chak ngawih ngawih ka nih tum te ih ka nih theih loh te hi ka fate an ni thei a ni tih kha ka rilru hian a lian thin a, chu chu naupang te pawh hi ka hrilh ka fuih fo thin an ni a kan fate pawh hi ah. Mihring te hi vawiin hianin ka en thin a ni motor kan han sil ta a mihring hmel hmang te awm dan te hawi her te ih kan rilru suk thlek hi a pawimawh em em mai a hei social media phei hi chu a pawimawh lutuk a hei pawimawh han tih hianin a pawi an pawimawhna zawn theuhah hian ih eng nge ka sawi ang keimahni dinhmun theuhah hian a Thil pawimawhna zawn hi kan thliar hran thiam a pawimawh ka tia nih chu. Entir nana sorkar hnathawk te pawh hna hrang hrang a lo ni ta, an hnathawhna hmun theuhah khan an pawimawh em em a ka kha a nih dan tur ang taka an thawh a an tih khanin ih ram hmangaihtu mi tha eng nge khua leh tui tha a ni mai tihna a nih chu. Chutiang bawk chuanin he ka ngaihtuahna khan a lo thleng a, ih social media khawih thin te hi eh Kan thil sawi leh kan thil tih hi a pawimawh e ta em em mai ni chu. Ih mi rilru lo deuh anga kan va chhuah te, mi nih lohna ang deuh a kan va sawi te, kan thupui dah leh kan thil tih te hmang hian ih mi rilru suk thlek kan ti danglam thei hle a ni tih kha ih vawiin hian ka zir chhuak leh zual a. A chhan chu tunah pawh comment off a ka post ah khan ih eng nge entu an awm mang lo a nih chu. Chuan amaherawh chu Mipui hi kan prank ve reng reng teh ang ka tia, mi hian ka ang te ka au te ka ka chhiatna lai hi hmuh nuam an ti em em mai a, ka thil sawi ni sela ka sawi mawi lo lai hi hmuh nuam an ti em em mai a ni tih ka hriat khanin kan ang vak teh ang vlog chungin tih khan ka dah ta tikhanin hei rei lo te ah sang chuangin an en nghal a nih chu maw. Chuvang chuanin ah vawiin hian engtiang takin nge kan lo inzirtir Mizorama Social media khawih thin te ho hi kan inzir chian a ngai ka ti ta a nih chu. Tute nge kan ngaihsan zawng? Umm. Vawinia hianin ih kan nu tena an ngaihsan zawng te, kan pa tena an ngaihsan zawng te atang hian naupang rilru suk thlek rawn chhang lian chho tura kha a inmun daih thei an thluak atangin tih kha ka sawi duh a ni a. Engtinge ka sawi fiah thiam ang? Vawinia hian keimah hi example ah khan insawi teh ang. I thingtlang khua piang sei lian kan ni a, English medium ah kan kal lo a, sap tawng kawi khat mah kan hre lo va, what is your name tih thu thutlang lawn vel bak kan hre lo a nih chu. Chutiang a nih lai karah chuan state dangah kan han awm ta a, loh theih lohin mahni hnam tawng, mahni Mizo tawng kha hmanna tur a awm thlawt loh avangin sap tawng kan han hmang ta a nih chu. Chutah chuanin ka ka inzir em em a, mi inzir mi hi ih eng nge an awm hran pah lo, rilru hi pawimawh zawk a ni. Mi ina min hmuhsitna te, mina min ngaihnepna te engmah a ni lovang min tihna te kha ka tan chona lian tak a nih avangin hotel ah te hna kan han thawk ve a, khatah khanin loh theih lovin tawng hman a lo ngai ta a. Chutah chuanin pen leh lehkhabu ka la a, chuan sap tawng zirna bu hi ka la bawk a, theihtawpin ka zir ta a nih chu. Kum upat lamah chuanin rilru te a chak lova thiam a har em em a. Pronoun dik lo deuha kan hman te pawn min min lo duih zat ang kha state dangah chuan a lo awm lova. Chutiang chuanin kan ih Mizorama ih sap tawng thiam inti te English medium a school kal te khangna ho tena ih keimahni Mizo medium a kal te pronoun tlem a lo dik lo leh lo danglam ang chi an nuih zat ang kha a awm ve lo avangin ih Eng nge bo lohna tur tawk khan sap tawng ka thiam ve ta a ni chu. Chutiang chuanin sap tawng kha ka han thei takah chuan tun hma a hla thu kan hriat loh ih sap tawnga kan sak ve zul theih si a awmzia kan hriat miah loh te kha a awmzia kha ka rawn hrethiam ta a, tun hma ai khan a lang ngaihnawm ta a ni chu. Chuanin ah. Hei tun hnuah hianin nasa taka ṭan lain rilru leh ngaihtuahna ah tumruhna ka nei a nih chu. Mi hei heng te a pawimawh ka ti em em vawiin hian success tia sawi tur chu ka ni lo maithei amaherawh chu ṭhalai te rilru suk thlek ka ngaihtuah hian media pawimawh zia ka hriat hian sawi ve ṭul ka ti a nih chu. Chuvang chuanin lehkha thiam lo te pawh kan inhmuhsitna a nat avangin Pawlsawm em pawh pass loh nih kha ka duh lo, open ah ka kal ta, pawlsawm ka zo ta a, keimah ngeiin ka exam a, chuan 12 pawh hei kan la exam zo lo deuh a, ih rei lo te ah kan zo vang a, ih khatiang ah khan eng nge theih tawp a chan lak ka duh nih chu, pawlsawm pahnih pass khan nakin a graduate te pawh hi kum 40 kan pelh hnu pawn kan la graduate thei a ni tih hi ka chiang em em a, tin ih tu pawhin min bia se sap tawng chu a eng nge a meaning zawng zawng hre full vek lo mai ila, sap tawng kha va thiam hnehsawh em em lo mai ila. Ih hnam dang zingah kal ila ih ka bo lohna tawk ka thiam a nih chu, Hindi te pawh sap tawng pawh maw. Chuvang chuanin ih vawinia hianin ih kan ngaihsan zawng te hi kan tih danglam a hun tawh em em a, umm ka ti thin a kei chu ka fate ka naupan lai ka nih chak ka nih theih loh te ih leh ka lo puitlin a ka len hnu a ka nih chak ngawih ngawih ka nih theih loh te chu ka in ni thei lo mai la ka faten an ni thei a ni tih kha keimah pawna ka lo ken kawh tlat leh ka fate ka zirtir thin a nih avang hianin ih Kan ngaihsan zawng te pawh hi a inang lo em em a, mi tam takin min hmu nep a, min ngaisang lo a, min ngai nep pawh a ni thei. Amaherawh chu ngaihsan thlak kan lo ni lo pawh a ni thei. Amaherawh chu vawinia social media kan han thlir kan han en a, maksak tak taka khawsa te engtin ka sawi ang, mi huat thu hi sawi palh hi awl em em a, kan lo sawi palh thin a. Card den hmang, zu in hmang, mipa te nena khawsa ang te kha. Kha khatiang an ngaihsan kha chuan an tu leh fa ten eng mi nge an ngaihsan ang. Vawinia hian ka nu ka pa tena an duh loh zuk leh hmuam rui theih thil an duh loh a nih chuan kan duh loh na nana chu kan fa ten an ti dawn lo a ni. Hei Pathian khawngaihna zarah ka hma bula awm ka fa te pawn ka tih ang ka tih loh ang hi chu an ti bik lo a nih chu. Chuvang chuanin eng nge kan beidawn te hi kan tum tur a ni lo. Mina min hmuh sit avang emaw, comment chhe tinreng min pek avang emaw a kan thlu chhe mai a nih chuan a thei lo. Khawvelah hian milar tam tak an awm a, keini chu milar pawh kan ni pha chiah lo. Mizoram a zim lutuk hetiang mai mai ah chu engmah kan ni lo nih chu. Amaherawh chu ih ram thenkhat a mina eng nge thil ti thei tawh chin hi chu er an hlawh a, sawichhiat an hlawh a, khang an sawichhiatna zawng zawng te kha chu engmah ah ngaih loh tur a nih chu maw. Chuvan chuan vawinia ka rilru ah hian a lian em em mai a, ih khawvela kan awm chhung hian kan naupan laiin kan lo hlawhtling hman lo a ni thei, kan lo tha lai kum 20 30 kan nih pawhin miten engah mah min ngai lo thei min ngai lo a ni thei, kan la success lo a ni thei. Amaherawh chu khawvelah hian beiseina hi kan nei tur hi a ni ringawt, kan dam chhung zawng hian beiseina nung kan nei tur a ni. Min an thei chu engah nge ka thei lo bik ang? Ka rawn pian ka rawn seilenna chu eng pawh lo ni rawh se. Ih, mi nung dama kan awm hi Pathian zah ngaihna a ni. Hei khawvel dam chhung ni te hi a rei lo kan tih tawh kha. Hei tuna ka rawn sawi duhna chhan em em pawh sum chungchang kha an rawn sawi nih chu ka comment eh keima thil post a pawisa ka hmuhna a nih phawt chuan ka ti kha. Sum tam tak aiin hming that hi thlan zawk tur a ni a, tangka leh rangka chak ai pawn Duhsakna a ngainat awm kan ti. A dik lutuk a nih chu. Sum hi sum ai chuan hming that a thlan tur kan ti. Amaherawh chu Lalpa ṭim inngaihtlawmna leh Lalpa ṭim an chu sum te, nunna te, chawimawina te a ni a ti daih mai nih chu. Mi hi a inngaithlawm em? Lalpa hma eng angin nge a lan ṭhin tih hi keimahni leh keimahni rinna ah chuan i awm em? Nangmah ngei infiah rawh tih a nih kha. Chuvang chuanin mitena inngaithlawm loh anga min ngaih Pi Dingpui chu a chapo si, a sual si, a tawng thei si in tihna lai karah khan ka pa vana mi Israel te Pathian hmaah hian ka chapo reng em? Ka lo sual reng em? Maw keimah leh keimah kha ka infiah ngai nih chu. Chuvang chuan Lalpa inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te chawimawina te nunna te a nih si chuan Lalpa ṭih dan pawh hi enge? Lalpa ka ṭih kan ti ṭheuh, Lalpa kan ṭih ṭheuh anga kan inngaih lai hian Lalpan amah ṭihtute chu eng angin nge a hmuh? Maw? Vawiin hian mihring thlir dan angin Lalpan a thlir lo a ni tih hi ka sawi nawn leh duh. A chhan chu mihring hi kan Pathian thu chuan mihring a thatna lai ber pawh Lalpa Pathian hmaah chuan pawnchhe hnang khai ang a nih chu. Chuvang chuan i engmah lo mai saruak leh bawlhhlawh leh tenawm mai kan nih laiah Lalpana mi fel a tih te mi thianghlim a tih te hi tute nge ni le? Vawinia hianin Kan thil hriat dan hi a lo fuh lo viau mai thei. Hei sawi ta mai mai la, kan ta tu te engti mawi ka tih loh piah lamah a mawi lo mawi lo chu thuhran ni rawh se, inhmeh tak tak an awm ang, mawi pawh mawi tak tak awm ang mahse Pathian thu nen ka en a, dik lo a ka hriat avang leh tha lo a ka hriat avangin vawi tam tak ka fate bulah ka sawi a, chuvang chuan ka fahrin ten ta tu an neih ka hre lo a nih chu. Maw? Chutiang bawk chuan meizial zuk pawt pawt te hi mawi ka ti lo va, ka zah zawng tak mai a ni a, hmeichhia leh nghal phei chu. Chuvang chuan ka inchhungah meizu reng reng an awm lo. Chuan chutia ang bawk chuan lei bat hi ka duh lo em em mai ni chu. Vawinia hian dik tak sawi chuan Mizoram hi ih corruption ah pawh kan nasa ber a, lei bangah ber hnam kan ni. Lei bat hi an hre lo reng reng, hei Sabbath ni a lo thleng a, sa an tal a, vawk sa te, bawng sa te, arsa te. Sunday ni a sa hmeh loh ai chuan an ba duh nasa hlawm lutuk, mihring ka mit hmuh ah leh ka hriat ngei ah hian an tam lutuk. Kan ngaihsan zawng kan rilru ngaihtuahna thluak hi kan tih danglam phawt loh chuan he Zoram hi a thar dawn lo a, ram ram tha kan siam thei dawn lo. Ram kan hmangaih a nih chuan, hnam kan hmangaih a nih chuan kan in enfiah a ngai vawi nia. Social media khawihtu tam tak te pawh hianin in ngaihtuah rawh u. Mi rilru lo lutuk anga in chhuah te, mi intithiam lo ni miah lo, mi engmah inhuatna nei lo inhuat tir in tum phetna te, tin ah social media en thiam ve dek dek, youtube khawih thiam, facebook khawih thiam ve dek dek. Comment chhe tin renga in hriat chian pawh ni hlei lo te, an nungchang in va hmuh ngai pawh ni lo te, in duh dan dan a in puh chhiah te, ka nu i dih ang tih ka hlau ti ngawih ngawih te, i thenawm khawveng ka ni lo a ka lawm ti ngawih ngawih ang chi te, khang ang kha in ngaihtuah rawh u. Kei hi Pathian zarah ka ti, ka fate hi zawt teh u, keimah lo hi nu dang an duh em han zawt teh u, tuman an duh dawn lo maw? Chutiang ang bawk chuan kei pawhin ka fate hi ka thlang a nih chu. Chuvang chuan i fate thu takah an awm em tih te kha ngaihtuah rawh, i fa khawiah nge awm tih te ngaihtuah rawh. Chuvang chuan kan fate pawn tha famkim lo ang, fil lohna lai te pawn nei, keini pawh kan tha famkim lo ang, fil lohna lai kan nei. Amaherawh chu kan ngaihsan duh zawng te, kan thil tih duh zawng te a inang lo em em mai ni. Chuvang chuan kei chu vawiini chang hian ka sawi thin a, naupang bulah pawh chhung inkhawmna te pawh ka sawi thin a. A loh theih loh thila thil kan va palh emaw eng emaw a nih pawn a rang thei ang berin kan rul tur a ni. Thenkhat lei va ngaihsak miah loh hi ka mitin ka hmu tam em em mai ni. Heng te hi ni khua leh tui tha lo te chu maw? Khua leh tui tha ni tur hian kan rinawm tur a ni, kan fel tur a ni, fel kan theih tawpin that kan tum tur a ni, fel kan tum tur a ni. Tha famkim nih erawh chu a theih loh. Ka sawi fo thin angin he khawvelah hianin eng ang pawhin thil tha ti ila fel famkim angin lang mah ila min hawtu leh min sawiseltu an awm tho tho dawn a nih chu. Amaherawh chu eng ang pawhin thil sual ti ila thil tenawm tak ti ila chu ka sawi tawh kha hma a hma pawn youtube ah ka hmu ka tih kha. Mihring sual lutuk zak thei lo kat deng ta tungah misual pawl a awm khatia ang eng ang pawn lo sual rawh sek sek se chantu leh ngaisangtu an nei tho tho maw. Mahse kha kha a ni, kan hma hun zelah kan thlah te khan pawimawh dawn, kan thisen a kha, kan gene a kha, kan thlah te kal zelah khan eng ang mi nge ni se kan duh le? Kan fate ah hian kan hma hunah khan kan chhungkua ah khanin ih mi fel tak pawh sawi tur an awm lo maithei, mi ropui, mi success sawi tur khan awm lo maithei. Mi hriat loh, mi tu kha khaw kha mah ina an hriat loh ih an chanchin pawh min an chhui peih miah loh chhungkua atanga awm pawh kan ni maithei amah erawh chu maw. Engtik ni ah maw chuan mi min hriat he mihring hi he nu hi he pa hi ti a kan hma huna kan future ah kan history lo la kal tura hriat reng ni nih kha kan ni thei a ni tih kha kan hriat a pawimawh em em mai a ni mihring nungdam kan nih chhungin Beidawng tur kan ni lo a, chu chu thalai te pawh ka chah duh cheu a, ih nu leh pa te pawh ka chah duh cheu a, social media kan khawih dan te, social media kan hman dan a te hi eng ang zawngin nge kan hman a, eng ang zawngin nge mipui rilru kan tih buai a, eng ang zawngin nge thalai te rilru kan lak pen tih a kha vawiin hian ngaihtuah thar leh theuh ila thain ka hria a nih chu. Ka rilru a lian lutuk a, keimah pawh ih sum i duh lutuk a tih min min ti nih chu sum duh loh hi kan awm lo. Pawisa nei lo hi chu tumah hianin an ngaisang tak tak thei lo. Mi rethei ka nei lo tih sawi reng te hi a zahthlak ka ti. Kei chu neih loh chang pawh ka nei ve ang. Tun hma te pawn neih loh chang ka nei, ka neih loh chang pawhin ka nei lo a, min pe rawh, min pe rawh hi ka ti ngai lo. Tumah pawisa ka dil ngai lo a ni. Mi pawisa in dil ngawt mai ching te hi tunlaiah an tam lutuk a ni. Chu a zahthlak zahna chang hriat tur kut leh ke kan nei a, tawng theih kan ni a. Kan thluakin thil a ngaihtuah thei a nih si chuanin mi kiangah a thlawnin pawisa kan dil tur a ni lo. Mi thawmhnaw a mawi kan tih avangin kan dil tur a ni lo maw? Kan thawhchhuah milin kan che ang a, kan thawhchhuah ngei kan ei tur a ni. Hei Pathian khawngaihna zarah keini chu vai buh ei miah lovin kan thawhchhuah atangin Mizo buh vek kan ei a, kan hmel hi a tha sawr sawr mai a nih chu. Hei mi tih angin lan mawina te hetah ka enna te kan nei lova kan lang chhe mai mai a nih hi maw? Kha vang khanin ih sawi tur tam deuh kha sawi tui ka sawi tui leh lutuk dawn a, mi huat zawng ka sawi leh palh ang. Ih a chhan chu ih kan kan CM thusawi an haw chhen ang deuh khan ka thusawi hi a huat chhenah an lo nei mai thin a. An ti viral nasa lutuk tunah pawh mahni tawi te te ka sawi kha tawi te te in an la an ti an ti viral leh teuh a pawi ka ti chuang lo. Kei chuan engah mah ka ngai lo maw tunah pawh hian kei chu comment te awna han chhiar kha hlim ka hlimpui a ni chu awi comment chhe deuh deuh in min han pe a pitar zak thei lo chuti khati te min han tia ka nui vur vur zel ka lawm ka tan chuanin vitamin a ni vek khang zawng zawng kha huatna tur ka nei lo a rilru natna pawh ka nei hek lo. Mi nunah hian ka buai lo reng reng a, ka nunah hian an lo buai em em a nih pawn an duh dan danin buai sela kei chu engah mah ka ngai lo a nih chu, engtik nia maw chuan ka la success dawn a ni tih hi maw ka rilru hian a awm tlat mai nih chu, engti zawngin nge Lalpana min hun chhuah dawn chu ka hre lo. Lalpan mal min sawm anga kan kut kawih ah te, kan thil tih kawng engkim ah te blessing kan la dawng nasa dawn em em a ni tih ka sawi duh a, chuvang chuanin ka thlah te, ih ka fa te, ka tu te leh zelin a ih Ka ngaihsan zawng atang hian an mizia a rawn chhuak dawn a ni tih kha vawinia ka sawi nawn duh a, chuvang chungin e duh tawk phawt mai ang aw kha te kha ni teh se.